Chibai ule kum 2026 February ni 18 zing a ni a, Sailam Vengthar Thlanmualah ka awm mek a, thumbnail a in lo hmuh Sailam Vengthar thlalak a umm a leng chung ber kawng chung lam hlawm kha tukinah hian rawn zawh tluan ka tum dawn a min lo en tluan sak leh dawn nia. In neitute ih a mal malin a theih chin chinah sawi zel ka tum a hei hi thenkhat chuan tul in ti lo mai thei ang a amaherawh chu ih video hi ih youtube channel te a chhiat loh a a awm reng chuan thangthar zelah a la hlu dawnin ka hria a hetia in neitute hming te kan han sawi hian in te an hriat a in inhmun te an sawn a ih tin hmun laih danglam te tam tawh em em a keimahni hriat ve ah pawh khatiang ang kha ih a hlui zawk ho kha nakin zelah a la lunglen thlak dawnin ka hria a chuan in neitu te nen kan sawi a ni e chuan hei hi a hmasa ber hi pu Rinmawia te in ania hei a dawt ami hi. Pu Ruatdika famta a nupui fanau Pi Lalnunsangi leh a faten an luah a an la luah zia hei hi government middle school a ni a. Hei hi Pi Lalchhuangi te in a ni. Hei hi Pu Lalthanpuia te in a ni a kan hma zawn ami saw Pu Thangzawna te in leh an dawr a ni chuan hei hi tlangval SDF te in Pu Kaphmingthanga in ni thin kha maw a pa kha a thi tawh a chuan hei hi government middle school building kha chiang deuh zawkin ih pangpar te an nei mawi thei teh mai ania aw khi khi thlanmual in la inte khi thlanmual in kha sawtah khan kan bul tanna bulah khan an sa mek a concrete in kan ti lang lo hei hi pu ke zailawma te in a ni. Phone off lovin ka kal deuh tawp tawp dawn a khawlai te chian zawk nan a lo rei deuh hlek a nih pawn min lo en tluan sak tho dawn u nia khi khi pu V Lalremsanga te in a ni a. Kawng chung ka vlog a kinah youtube ah ka lo dah ang nakin zel atana tha dawn riau in ka hria a hei hi Pu Zoram nghak a te in hlui ania hmun dangah an awm san tawh a mahse an la thiat lo Pu Hminga zing leng Pi Vanchami in a ni hei hi Anganwadi center one Sailama Anganwadi awm hmasa ber a ni khilai ami khi lang viai viai khi Pu Chawngkhupa te in hmun hlui a ni a zawlnei Chawngkhupa an tih huai huai khitah khian tawngtai na in a awm a a lun hle a ni. Hei hi kan hmuh ang hi a ni mai e animal health center ran damdawi in ve a nih hi kan khuaah chuan chuan volleyball court a ni a hei light tha tak a awm a zanah pawh inkhelh theih a ni khi khi government primary school a ni a. Building nuam tha tak leh kawt zawl nuam tak an nei a awmna tlang sang bawk a rambuai hma pawn khitah khian primary school chu a awm thin a zirtirtu chu pu Thanbuka hallelujah chorus letling tu kha solfa thiam em em zirtirtu tha em em hei hi Pu Zoramthara te in a ni hei an sa tha mek a khi khi. Pu Zelal tluanga te in a ni a khi amah pawh zing ni lum hnung puakin a awm a ai mek a ni zing ni lum ai hi tha nia vitamin D dawnna hei Pu Engzaua te in a ni a hei hnang a lo tah leh tawh a ni hi hnang ti mi a ni a hnang deh thiam umm. Hei hi Pu V Vanlalzuala te in a ni a. Hei hi Pu Ke Lalbiakchhuanga te in a ni. Chuan he chhak lama mi hi Pu Vanlalchama te in a ni a. Hei hi kan khua a hall te zawk mai erawh in chi sar zo lo tih inpui uai mai hall ania kan hmang tangkai lutuk chuan hei hi e kan ti hmaih dawn lawm a inziak ang hian public water point leh vantlang inthiarna a chung hi watson office a ni bawk a tangkai tak a ni hei hi pu Lalrammuana te in an hriat a an sa thar dawn mek a nih khi. Chuan khi khi government primary school building tho kha la nia hnim thing kar ami khi thing an nei nuam a nia chuan hei pu Lalrithanga te in a ni a. Hei hi Pu Keri Lianzuala famta te in a nupui pi Sanghnun leh a faten a tu leh a faten an luah a hei hi an dawr a ni khilai mi khi Isua Krista kohhran Pathiani school hall a ni chuan hei eee hei chu pi Sanghnawni te buh leh thil dang dahna in a nih hi hei hi pu Mangchhuana te in a ni a a piah saw pu Archaldinpuia te in niin khi khi pi Biakdiki in a ni. Umm pi biak dik te in tih tawh a hei pu manga te dawr umm khawi kal dawn ah. Hei hi Pi Ar Lalthlangliani te in a ni a khi khi Pu Ar Laldinpuia te in a ni an kawmthlang an huan vel pangpar hi mawi thei teh mai a nia aw helaia buk te ang te hi ko panga mi te hi zam buk mawi thei par sep sep phei chu mawi thei lutuk. Hei hi Pu Lallianvunga te in a ni chuan khi khilai tlang ami khi Isua Krista kohhran Pathian biak in a ni a thlang ami hi an choka. Thlam tur dap zar dap a nih hi Pu Hmingte te thlam bang tur lau phai hian thlam bang tur a niin ka hria umm. Ahh ti ti tui hmel khawp mai hei kawng chung kha ka vlog ve thung a min lo en dawn nia youtube ah. Pu chal hming liana te in a ni zirtirtu pension ahh pu kap mawia te in a ni a khi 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 ih khelmual pavilion a ni a chhak khi sailam khelmual pui ber a ni. Pu Joseph Lalzoa te in hei hi inziah ang hian Bengkhuaia hall Sailam community hall pui ber a nia hei hi aw Pu Kelalsapdawla te in a chhak hi Pi Lalmani in a ni. Hei hi Pu Archhuansanga te in a nia. In tha pui pui hei pu sapa te in tho khal ania pi tlan zo hi a lang hreh a nih kha mi hian vang rih lutuk a Pu Lalromawia te in a nih hi hei naupang pi pu uaina te an nei a a lawn thin a nia naupang dang dang pawh hian kal thin khi khi Bengkhuai high school a ni khilai khi hma chuan middle school awmna hmun thin a ni zawk a mahse tunah chuan high school in an luah ve ta thung a ni. Khi khi pu chal kunga te in a ni a. Hei hi pi Saithangi in Hei hi tlangval Zorimawia te unau aw Pi Lalchhanhimi te nufa te nena an in a ni Pu Hmangaihthanga in kan tih thin kha hei hi Pu Lal hmana te in Pu Lal hmana te in a nia ahh hei hi Pu Vanrammawia te in a ni Pu Kapmawia zing leng umm hei hi pi ar chalbuangi te in sak lai a nih hi pui dawn ahh veng tawp thleng a ni mai tukin chu kawng chung ngawr ngawr hi ka vlog phei hei hi pu ar lal chawi ah pu pu lal chawi liana te in ahh ar kan tih ve ringawt a video hi ka off lo mai ang umm tiang ka kal tluan tawp tawp mai ang hei hi transformer te zawk a ni a transformer number two hemi hianin hmar lam veng thenkhat hi a chawm ve a umm transformer pakhat zawk a pui zawk a khawtlang ahh tam berin a kan rin kha ka lo la theihnghilh daih mai a sawlai thlanmual kan kal tan tirhna bulah khan kawng chhakah a awm a government middle school leh thlanmual inkar kawn lai takah khan a awm a thlalak ah khan a lang mai thei a lang lo mai thei bawk a chuan helam mual hi nikuma lei min ina a sawi sak vak kha a nia mahse lei min kha kan tih lan tum a ni lo. Hei hi volleyball court te tak te mai a nia naupang ho ina helam veng naupang ho ina an siam ve an khelh ve laih laih thin na nia mahse hei pu Tlankima te thahnem ngaihna zarah an laih zau sak hret a nih hi hei hi tawh a na umm volleyball. Kawr kap kawr kap an tih nge khami tournament te khan siam ve a pu Tlankima te chhungkua khan christmas bawr vel em ni kha khan naupang pahnih te te tel khan an inkawp khan an khel ve laih laih an ti tha teh mai a hei kawr kap an an banner pawh a la awm a hei hi pu Suakkhuma te in a nia hei amah pawn. Thutthleng a sum hnar tha ber savun thutthleng lo siam leh kauh kauh tawh a ni hei hi pi Lalawmi in a ni khaw khu a fapa pu Zara te in danna tur hei hi pu Saikhuma te in a ni a a hnuai an luah tawh an la sa kal zel bawk a hei hi. Pu Laltluanga te in a ni a umm a hnuai khu mi hranin an luah bawk a kan headmaster high school headmaster ten hei hi Pu Zoram eng a in a ni a. Hei hi Pu Lalrinsanga in a ni Pu Lalrinsanga sailamah hian puan tah an tam a umm puan tahna in a hran pa a. Nei pawh an tam a sawrkar tanpuina in an sa hlawm a kha kha ka ka sawi vek kher lo a eh mihring chenna in ni lo in te tak te an in bul vel a lo awm kha chu puan tahna in a ni deuh mai a a then chuan in hnuaiah te inchhungah te an tah bawk a in hran pa sa lovin ah pi faki thingkhawn hi ti lang reng reng ang nalh hrit hret em mai. Hei hi Pu Chalhmingthanga te in a ni thingkhawn pawh kha an mahni thingkhawn. Hei hi Pu Lalengkima te in a ni a. Ahh an nu pi Tlante hian pangpar a nei mawi em em a ni hei focus leh deuh teh ang hei a hnuai geranium ho hi an la par lo a no nalh hlawm lutuk hei an ram te pawh a nei tha a nia aw umm kan zo tep. Hei hi Pu Lalawmzuala kal famta te in kha a ni a a nupui Pi Theli leh fa ten tunah an la luah chhunzawm a ni Pi Theli in nih ber tawh chu umm hei hi Pu Lalnunmawia in a ni a tihian umm kawng chung ah a lang thei chin chu kan la zo ta a helai hi section yma banner hi ti reng ti lang ve reng reng mihring hmelma chu mahni saw saw lai saw sailam hmunpui eh hmun nuam deuh mai bengkhuaia sangkhaw hmun a lal inbawr phul kha nia saw tlang lo lang saw phar tlang sialsuk nena kan inrina a nih saw umm tisawn ahh kan duh tawk ang aw video in lo en avangin kan lawm em em e.